Siom na sa takhi Kohhran in kan tuar don nge don lo ti ngai dan tun lai ring tu te zingat luar ma chumi ngai dan chu hlom lian pui pui pathumin an thena chung te chu rapture theology ti te theory aniang chu tin mid tribulation rapture theology ti te le post tribulation rapture theology ti te ani a chung ho ngai dan sang sang chu kan ngai thadon ani rapture theory pre tribulation rapture theology ti pana soi thei ome tunlai ring tu Christian te Rindan tlanglon ber chu pre rapture theology hi ni a pathian hin ama ring tu Kohhran khoina huna ron dina chu wangin heng Kohhran tan hi chuan Sakawlh ti du da na le pathian thinur na hi chu Kohhran in kan tuar ve don lova pathian remruat pon ni heklo ani anti a Thessalonka thon khat bungli chang som pathuma tanga som pariata nima sala unau teu midang bai seina reng nei lo tele anga inlungai lo nan muhil te chanchin in shiat lo kadu love isua thia thole ta ti kan rin si chuan isua muhil to te chu pathian in ama rolin ron shroi ve bokang heilal pa thuin in hena ka soi ani keini lalpa local thinga nunga lo la om renga te hian muhil to te chu kan le khal top lawang lalpa ngei chu out home nen vantir kau chungnung ber o nen pathian to torod ri nen wana tangin alo chuk don si a tin Krista thi to te chun tho masa anga chumi nuwa keini nunga lo la om renga te hi boruwa ka lalpa muak turin an mani rualin chumzinga te khen lak chawin kan omang chuti chuan kum khua in lalpa hena kan om to ang chu wangin heng thu hian in thlamuan ton ra u ti thule korin thon khat bung so panga chang somnga pakhat le somnga pahnia ngai teu thuru ka sel don cheu hi kan zain kan muhil kherlo wanga nima sel kan zain to torot nung ber ri khuna chuan reilo te a mit khap kar lova ti dang lamin kan om vek to ang to toro chu ri don sia chuti chuan mi thi te chu troi thailawa kai thoinan omanga keini poti dang lamin kan om to ang ti te hi pathian thuain nga na ani a pathian in Israel te tan hapta somsari apekhan Israel te chuan an pathian an lo khen be ta ka wangin hapta somruk pakwa thleng an lo mangta a chumi awang chuan pathian ram chu in hena talak sakani anga ra chua tur nam hena pe kani ang ti ka hril a cheu mathai bung somni pakhat chang somli pan thuma soi ang nge in zentel te hena lalpa chu alo hoita ani te chona ma nge in he khovela hian Kohhran aron din ta a Daniel hapta khatla bang an man thailo na turle Sakawlh ron che tur dal tu ber po Kohhran hiani Thessalonka thon ni bung ni changli changruk anti thin Kohhran hilal pa pathian in Daniel hapta Israel ten an man le main chunglama min la chhaurep sardona te chon Israel ten an hapta an mang le anga chumi huna chuan Sakawlh ti du da na le pathian thin urna shremna sang te lo thlenganga chumi zo hun kumsang ro rel dona chuan lalpai suwa chumi thiang hlim tenen kumsang ro rel turin alo kal le don leya Jerusalem nge ya hian kumsang ro rel turin aron chuk le don ani ante thin ani Thessalonka thon khat bung thum chang som pathum thupuan bung som pukwa chang som pali le Zakaria bung som pali chang khat mid tribulation rapture theology hengai dan ve thungi chon mithiang hlim lor rapture hiom ngei don ani anti ve thlat thawa nima sala chu mithiang hlim lor lo thleng hun tur chu pre tribulation theology nen ainang lo thunga Daniel hapta pakhat kumsari loma hian mun ni in nala than thai a chu hapta chan ve masa kum thum le achan ve masa jok le hapta chan ve nu nung jok kum thum le chan ve nu nung jok ti na than thai ani he hapta chan ve masa jok hi chu Kohhran hian kan paltlang vek dona nima sala hapta nu nung jok lo thleng don chi lai hol lai taka hian lalpa pathian chuan mi thiang hlim ta chunglama min la chho rep char dona achan po pathian thin urna hi kumthum le achan ve nu nung jok a hian a thleng don chumi hun tuar lo tur chuan lalpa pathian in chunglama min la chho don ani anti thin Thessalonka thon khat bunga chang kuwa
chumi pathian thin urna tur zo velia chuan ama hobin Jerusalem kumsang rorel turin laya hian kan ron chuk le don an ti thuin ani Kohhran hian Daniel hapta kumthum le chan ve masajok chu kan mang ve nge dona hemi huna hian Sakawlh poron che dona achin chiana polo chuak to anga chumi huna chon lalpa tan chhel takin kan om anga yani chu Sakawlh chu pathian anga in siamin arau pui wanglai takin pathian chuan ami thiang hlim te ron lamanga chumi zo chia Sakawlh chin chiana nei le alem chi bai buk tu te chu a rem tran to don ani an te thin thupuan bung som paruk chang som pali post tribulation rapture theology hengai dan hi ngai dan sang om thaya post ring ro ro po hian tin post tribulation ring theu po hian ngai dan inang lo om nuala chung te chukan soi zor ma sapot ange mi thiang hlim lo rapture om don lo hengang ring tu dei chon Kohhran hian Daniel hapta zong kha apo bang lovin kan tuar chuak vek anga Sakawlh ti du da na le pathian thin urna po kan tuar vek anga ti chon kumsang rorel turin Jerusalem kan lut tlang ngal vek don ani an ti thin pathian thin urna kan tuar don lo ti pol heng ho poi Daniel hapta chu kan mangtlang vek anga Sakawlh ti du da na po Kohhran hian kan tuar vek dona nima sala pathian thin urnai ro kan tuar don lo kalhen ku zana ai kupta pathian in shem na sang manga shem chuma Israel ten ai kupta om vereng chung sian tong velawang khan khovela om thausi in pathian thin urnai ro kan tong ve don lova kumsang rorel turin Jerusalem kan lut don antibok mithiang hlim lo rapture omang achunga kan soita kang khian Daniel hapta mang ve thausi in pathian thin urna kan tur don lo anti ve thova ma se kumsang rorel don taka mithiang hlim lo rapture omanga lalpana mithiang hlim te min la chawanga chumi hnu ama rualin Jerusalem kan chuk ve don ani amithiang hlim lo rapture po hi nu telawa an fe a an ron ho hun pon nga khlel taka kan lo muaka ti chuan an ron ho vele ina kan nu te rual kan lut le deuh ang hi anti bok thin ani ti chuan post tribulation theology kan ti mai post tribulation rapture theory kan ti hi mi tam tak te pon an ring thin a tunlaya te por ring tam takan oma an ngai dan tlanglon bera chuan Kohhran hianin Sakawlh kan tuar don lo anti thin ma se Kohhran kan ni thaidan ber chu he thu thlung thar wang hi ni a chu thu thlung in thak ma zong chu Kohhran hi abau to don lova lak kian ani to don lo ani achan chu thu thlung ai thak to don lo wangin tuna thu thlung thar kan thi a aya thazok om to lova pathian thi sen nge manga thun be thu thlung ani to wangin chatuan dai thu thlung ani to ani te chuan Kohhran hi ang tin nge kan ni thai an kan ti chuan he thu thlung thar chatuan thu thlung awanga Kohhran ni na identity hi nei thai kan ni chowa chuwangin he Kohhran mai pia lama he thu thlung thar hi aral ma lo chuan Kohhran hi om reng dona chuwangin Sakawlh le alem chin siana emo Sakawlh ti du da na po lo chuak sela he thu thlung thar hi ala zeding ala kal reng ani chuan Kohhran hi ala om reng don ani ti kan hriat a poimo hle ani anti bok thin ani lekhati song khatun truma kan ngai thak thei te chuni sela tha ome